le ngai thatu te invain chipai le vekule man lai hian thingtlang kho pakhata chuan chungkwa pakhat hi an oma chu chungkwa chuan mi panau pang fing em mai rio parta a oma ama chu a fing ani satlia mai lawa a huai sena thila a sha thei em mai bokani rio parta chu anu le pale anau te ne na khosa anni a ama chu thian ngai na em mai hi ani a chu wang chuan chu ai chung le amu chung ti lau chu thian kum nan a hun tam jok chu a mang thin ani ni kha chu rio parta chu a thian theu nen chuan ram hnuaya an kala chu ta chuan me chemin an me chem chu an thian ho chuan an kil lai maya chu ti lai chuan sipai pakhat mun sang sanga jingkwa thin chu an kianga chuan local ve in an bula chuan aron thu ve ta a thu chei chu no pang ho chuan an ngai thata thap mai ani chu sipai chuan thil alo shen him em maya a thu chei chu ngai nom ti takin an lo ngai thla a thil tam tak a chei chinga chuan hausak na khopui ti a chei chuan an beng a ver tlang hle hluma mi panau pang pakhat chuan hausak na khopui mo chu tak taka a omem ni ti in alo chota sipai chuan o ome a tak alom hausak na khopuya chuan rang ka chak mai ba ka lunglu te le thil lu dang tam tak a tam em a anin saknan te bo chuan rang ka chak chu an mang thin ani ami cheng te chuan an thil nei te chu an min zung thina wangin re lo te a bol ho bo ma te an paile mai thina ani lo po in kholai vela te chuan rang ka chak te le thil lu tak mai te chu an paile top mai thina chung te chu kholai ti vai tu te chuan bol ho bo ma an lo da vele thina ni hausak na khopui ani mia wawang chuan mi te chuan an thil du chung te chu ol sam te in an nei le mai thina chu wang chuan thil pakhat chu rei tak an kol pe ngai meu lawani ti in a suita a mi panau pang te chuan hausak na khopui chanchin a sui chu ngai nom an ti tlang em a uluk takin an lo ngai thla a mak an ti hle boka chu khwa mi te chuan an rang ka chak te chu klema chong tal min lo thun ve se o ti ten a then chuan du thu an lo sama hausak na khopui chanchin chu sian bel zel an du wang chuan sipai hne na chuan soi chun chom zel turin an lo ngen boka sipai chuan rang ka chak ani emo poisa po ni se midang hne na phal taka petur chuan rilu that na le ngil nei na te angaya ma che chu khwami te chuan chu tiang lam reng chu an ngai tua ve ngai lawa an thil nei chun chu rang ka chak le lunglu hlir ani wang chuan mishing rilu that na le ngil nei na ti vel chuan an rilwa mun reng a chang ve lawa tu ma chu anin ngai sak em lawa khulai ti fai tu in bol hlo a han ru changa a thil ru thin te po chu rang ka chak dip noi vel te ani wang chuan an thil nei te chu an tan chuan han hlut em na chan tur a lawani a tile ta a mi panau pang pakhat guitar per tu chuan chu khwami te chuan na tho an ngai ve se lo chuan an hun zung chu zainan le rimoi tum nan an man nge ka ringani alauti a mi panau pang dang pakhat le chuan lo soi chun chom ve le ngalin ni e chu khwami te chuan poisa an nga don em a chu wang chuan e tur po an du anga piang chu an e zel don ani chu alauti vele boka mi panau pang pakhat chuan in ro pui tak mai lem again chu sipai chu intirin chu ko pui chu heminen hian ai nangem ti in azota sipai chuan chu ko pui ro pui sia le amoi sia chu han soi thiam the mai chi pu ani lawani dia soi mek la chuan ru par da chuan rang ka chak chung chang kha han soi le ti alo ti wata sipai chuan chu khopuya anin zong te chu rang ka chaka sak vek ani a an in tuk ver te po chu diamond manga siam ni in an kholai vel te po chu silver le
platinum manga che moi vek ani a an sei ro kher mu dan ti pu lung sakya mai an mang ve ngai lawa lung hlu kher an mang thin ani an ko thler vel te le anin sak zong zong te po chu rang ka chak le lung hlu te silver te le dar thami te a che moi vek ani wang chuan atle in a eng moi em maya chu wangin an tan chuan khon war han chit pu angai ve to chuang lawani ma che tia thil dang han soi som le zel atum lai chuan riu par da bok chuan atung lai chu lo po chat le in chu khwa kal dan tur chu min ko mu theyem ti in alo zota sipai chuan chu khwa kal the dan tur chu kong ni a oma pakhat chok chu apum bovin a hau tak ema kalkonga chuan lungsiam tam tak mai a uma wangin chung lungte chuan ike an hliamin ike chu anavek mai don ani chu wangin har sa takin engtin tin mo chu khopui chu thleng theipo ni te reng la i hliam torte wang chuan nuam i ti thei do chuang lawang atia riu par da chuan ani le kong pani na jok po chu khonga yin min han shil le lo te alo ti le vata sipai chuan kong pani na ero chuan ni re lo te chungin van ne na khopui chu a shwa thleng thei don che ni ma se chu da chuan i chunga tia a soi mek la chuan riu par da chuan longai thla chun zom le man lovin ole van ne na khopuya chuan kalka du ni khongai takina kal dan tur kong chu min han shile vat te alo ti le zunga sipai chuan man mo lu tuk te chu mama ka soile zel tur hi ilang ngai thlang zo photanga yani a han ti vele chuan riu par da chuan nilo ka ngai thlam tuk tu ni chu wangin tu na hiang kal ngal ka duwa ka kal dan tur chu min shil vat te alo ti le ta a thian te po chuan hey Rupert iman ho mama deulo mo an lo ti po chuan Rupert da chuan tu thu soi ma chu angai poi mo thei to lawa tu na ka kal hal do na ni tia soin anin lampanin atlan hong ta a thian te po chuan an lo chui vele ngala Rupert tan an in a thlen vele chuan ama pindana chuan tlan lut ngalin aip te chu ala ak ta apindana changa akal chua le lai chuan anu le pa le a unau te chuan chu an lo e me ka Rupert da chu biak an lo tuma ma che Rupert da chuan hausak na khopuya kalvat bat chu ang ha lel to e ma wang chuan anu le pa le a unau te po chu enga tan ma angai thei to lawa man mo takin in chunga jang chuan atlan chuak ta pona chuan a thian te ho chu lo dingin ama chu an lo awa Rupert da chuan ka man mo to lutuk ka be man to lo cheu tia soin a thian ti ho chu akal san ta da ya mang cha ti na chang pu a shelo reng ani ram hnuaya chuan sipai khan Rupert da chu along nga ka Rupert da chu akal na tur kong te chu ako mu ta Rupert da chuan kalvat chu a chak to ema wang chuan sipai hne na lom thu soi na chang po chu a shile talawa eng ma soi lovin ngoi rengin akal san le ta dai mayani sipain akal na tur kong ako mulama hun enge mo chen akal nuwa chuan lui kam hi a thleng ta waw ka ma chuan lungleng khal tu ni om tak mai mi pa pakhat hi alo oma Rupert da chuan chu pa chu awapana anena chuan khongain rale lama chuan min shwai kai thiangem atita chupa chuan silver tlang somnga min pela ti chuan ka shwai don che nia ti in alo changa Rupert da chuan kapu min han en ti ke hi mi pano pang ve mai ka ni hi chu tiang za silver tlang chu khoya changin nge ka nei te lu lang ni alo tia lungkhal tu chuan ani chuan ka shwai kai thei don lo che ni chu poisa min pe phot ani lo chuan eng ti kong mai in rale lam chu ka kai pui thei lawang che alo ti tatlata Rupert da chuan ma che kapu khongai takin min shwai kai sha mai ro hausak na khopuya ka kal do na chu ta changa ka lo le huna chuan
edu za chu kapito don chen nia atita a lungkhal tu chuan ma chi chu khopui tanga lo kir le te chuan eng hau sak na ma an ron hon ngai mi alawani ma chi ke man ti dan tur ka sia lom silver tlang chu min pek tur inei si lawani chuan I thin lung kha min pe jok mai ro atita a riu pa da chuan angai na se lo le makti taka lo en deuh ha chung chuan ma chi ka thin lung ka pe che ni chuan ke ma hi ka thidai mai do na chin alo ti a lungkhal tu chuan I taksa le inun na chung chang kha ka sui reng reng le nem I thin lung chung rila image kha lom ka dil che atia riu pa da chuan lungkhal tu in aduanga ti chu alo rem ti ta a ti chuan lungkhal tu chuan a pheng long chu la chuakin rimoi makdang dai zet mai chu a han tum ta a chu vele chuan riu par da om zon vele chang chuan thil eng tak mai hi lo chuakin chu pheng long chunga chuan alu ta a chu da chuan pheng long tum tu lungkhal tu ni bok chuan riu par da chu lunglenga chuan chuang tu rin atia ti chuan vaw kam le lama chuan a hruai kai ta ni ra le lama kai nuwa hun enge mo chen akale nuwa chuan tlang chang tak maya chuan alon chauta a chi bahan thlen chuan chulai hmuna chuan lungkhal tu ang buk kha midang pakhat hi alo le a chutlang chi patang chuan hausak na khopui chu alo lang thei tu a riu pa da chuan a han in wanga ma se mak deuh mai in chu hausak na khopui a mo cha ke em mai chu a han mu ta ka chuan han lom na le han phur em na anei tawak reng reng lo mai ni lungkhal tu in pheng long atuma changa a thin lunga changa thil eng tereu te mai alak chhuwa ta ka chang khan riu par da chuan ama chu chaw ta sut le phur rit tak phur ang mai in sian na aneya ama a hlim na ang le nun nuam ati thin na ang te kha anei wak to reng reng lo mai ni tlang chi pala umpa chuan riu par da ne na chuan helai mun ipal tlang man hi poisa min pe ka ngai ni alo ti vele ta a riu par da chuan ma chi silver tlang pe tur che eng ma ka nei lawa ka thin lung chung ril takami hi ila du ve jok ma em atia chupa chuan ole te reng mai alo ti wata ti chuan ani bo chuan pheng lung phor chuang vele in rimoi makdang dai zet mai hi a han tum vele ta a chuta chuan riu par da om zona chang chuan thil mum eng tak mai hi lo thlok chuak le in pheng long chunga chuan alut vele ta a chumi nuwa chuan tlang chi palo umpa chuan riu par da chu hausak na khopui lampana akal chun som le je chu alo rem ti chak vele ta ni riu par da chuan ama chu ruak ta huai maya in sia na aneya ma se a chaw ngoi mai bok chi phur na le nuam ti na reng reng anei to lawa ma se malam pan chuan akal ve zel thawa hun re laute akale noa chuan hausak na khopui aget pui ber omna chu a thlen ta a sipain anne na lo sei tuang nge khan chu kong khar chu aro pui em maya rang ka chaklang ve ka siam ni in lunglu chi tin reng chuan cheimoi ani bokani riu par da chuan get chu han kal tlang mai chu a han tuma ma che get beng tu chuan alo phalo zong lo maya riu par da chu alo dang ta a helai mun hi ikal tlang don ani chuan kal tlang man min pe ka ngai ani alo ti tlata riu par da chuan mui taka ama chu lo en chungin nangpo in ka thin lung them hi ila then vele mai do nyam ni ang atita a chupa chuan ole tia lo changin a pheng long chu han phor chuak vele ta a ani po chuan rimoi danglam tak mai chu tum vele in chuta chuan riu par da om zona chang chuan thil mum war chu aron thlok chuak le ta a chu pheng long chunga chuan alut le ta a chuta phe chuan riu par da chuan ama chu ruak vek le chaw ta ngoi hian ain sia a om dan chu makati em ama luka chuan hausak na khopui chu langreng tu ma che
หันลมนั่นเลยหันพูเอ็มนะอันนี้ตัวเรียงละวันนี้ไม่รู้จูอาจูน่าชวนทิลวาร์มุมที่สิบไม่จูปักขัดอาละเวริงวางชวนอาทินลุงอาทิลจงจูมีแต่ชวนอันลักจูสังเวียงบีกละวะอังไงยาชวนเลี้ยมชวนมาจูอาทิลเวเดวันนี้ริวปาร์เดจูขบุยชงอาชวนอาหันลุตาสิไปยินอาเลาสวยโลกังเงคันจูขบุยชงจูอาเราปุยินอาโมเอ็มมาเซอาหันมูตากาชวนริวปาร์เดชวนพูนเลนวมตินเรียงอันเอจวงลาวากดเคราอากาลเมกลาชวนมีปักขัดอามาตุกจงเรากัลจูมุยินอาเลาหนุยวรามาเซจูปาจูอาเมลอังวิเอ็มริวปาร์เดจูรอนเอ็นเวทาวมาเซลิมเมลเรียงอาปูเวลาวันนี้กดเคราชวนกัลเลเจลินมุนปักดาชวนตัวด้วยนายตักไหมยังกระจับเปลตาแล้วยันสุกลาดัลไหมฮีอาวะมุเลตาไม่รู้จูตัวเดจูด้วยเมลินดมเอ็มมาเซดูมาชวนจังนับอันเนลาวนี้อินอลังดูมาชวนจุงตัวเดจูอันตุมเรียงละวันนี้ริวปาร์ดชวนมักดิริรุตักจงชวนจุไลมุนจูอากาลเปเลตามุนปะคดาชวนริโมยจิช่างยังขจักเละลงโลเตียเจโมจูอาวะมุเลตามาเซจุไลมุนริโมยเตจูตุมจากตักอังยินหลังมาเซดูมาชวนอันเราตุมเลจวงละวะอันเราเวลไม่ทวันนี้ริวปาร์ดันมักติตกาอันเราเอ็นเริงไลชวนมุนพิอัดไฟตูฮีจุไลมุนอาชวนอันเรากละริโมยตุมน้ำมันรัวจงเตจูตุลายเลียรังกระจักมังเสียมาชวนดาลูดเลเจลินคอยไลมุนาโมไปโบอาตุมนีอินาลังอันนี้ริวปาร์ดมิทลาชวนอาเทียมปาริโมยไงเอ็มไม่จูเราลังอินอันนี้ชวนอาริโมยในชุนจูอังไงลูอินอาลิมบุยเอ็มทีอังไงตัวเขาจักนักกุปยาชวนอันริโมยตุมน้ำมันรัวเตจูรังกระจักเลได้มุนมังเวกเสียมนิมาเซดูมาชวนอันหลุดเรียงเราไม่จูมักอาทิเอ็มไม่ยันยีจูเขาสักนักบุยจูงามีมุดเรียงจูลิมเมลปูดูมาอันุมลาวาอันเมลจูอังวิเอ็มเวกานุนนั่นเองเมลปูอันปูลาวาอันดัวเปียงในเทมาเซอันทิลในเตจวนอันมาเนียจวนลิมนั่นเลลุงโอยนั่นเองมาอัลเห็นจวงลาวันนี้ดีโปเจียงตะกินมุเทนีจูวางินริวปาร์ดจวนจูเขาสักนักขบุยาจามเรียงจูอดูตะลาวากะฮงดูนีกันโนเลปาเตเลกัจยันเตเนนะฮอนกะดูนีอติมุลมุลาติจวนอันนินละมาโฮเลดูจวนอาริรูจูอาเซียมฟิลตาเจ้าเลมาเซอาทินลงจงอาจวนเองเคลมเตอาละเวริงวังจวนอาริรูจูอาละฟีมาจูมีอาริลัวเองเสตอาละเนจูมังจังกายินยังตะกินอินลำปันตัวจวนจูเฮาสักนักปุยจูอาจวัสันเลตานีกงคาร์ปุยนาอวเลนจวนเวียงตัวจวนริวปาร์ดาอาลงมุเวเลจวนอเพียงลงจูเลาตุมเลงาลวัดินริวปาร์ดาทินลงจังอาลักสักตัวจูริวปาร์ดาจูอาลงเปเลตาจุดาจวนริวปาร์ดาจวนเคลมินลิมนาอาลงในเวเลตาอังไอตัวนาจวนอาชุงเตเลอาเชียนเตเลาลังอินจูจวนพูนัดเลมอารุณสยามสักเวเลตานีดิจวนริวปาร์ดาจูอันนี้นะโหตัวจวนจุไลมุนจังจวนอากาลตาเรวักเราอากาเลนัวจวนล้างชีพคาหันเคงเลอินจุดาจวนล้างชีพเรามีบาจวนริวปาร์ดาอาลงมุเวเลจวนอเพียงลงจูอาลงหามเวเลตาริวปาร์ดาเนนจังอาทินลุงชุงเจลจังลักสักตัวทิลเดจูริวปาร์ดาทินลุงอาจวนอาดาเลสักเวเลตานีริวปาร์ดาจวนอามาจูดังลำตรียาวอินเชียนาอันเนียอามาอังคารลิมนาเลพูนทาร์เตอาลาวเนเลตาจะมีนัวจวนพูดตะกินมาลำปันจวนอากาศชุนจมเลตเจลาวาวกอมอัลเลนจวนลงผู้คาเหลาดิ่งเวลีอิน
ลงผู้จวนริวบาร์ดาอารมณ์หัวเวเลจวนอาเพียงลงจูพอร์ชวากินอาหารตุมเวเลตาอันนี้ผู้จวนริวบาร์ดาทินลุงชุงเจลมีที่ละอารมณ์ลักสักตัวจูริวบาร์ดาเนี่ยนาจวนอาเปเลตุมเวเลตานีจุดอาเจจวนริวบาร์ดาจวนง่ายอารมณ์โอเลตาอาลิมินอาพูเรมมาอันมุเลปาเตเลอาเชียนเตมูลานจูอางักเลเอมามันโมตะกินอันนินลำปันชวนอัตแลนตาโดรมายันีริวบาร์ดานอันนินบุลหันเลนชวนอันอุเลปาเลอันเอาจูปนาชวนอันเลวมาริวบาร์ดาชวนอันมาเนจุมโฮเวเลชวนกันวูกปากะเลวหงเงตีนเอาเต็งตุงมายาอันอุเลปาเนนาชวนนังมานี่ชิลเลาเจวะกะกัลบาวได้ยวางคานคงไอตะกินมินไงดมังเจวอัตติยาอาปาชวนริวบาร์ดก็ฟบันดูตักอาลาวตียาอันอุปจวนตูน่าจวนอิลาวเกียเลตาก็ฟันล้มตะเกมอาลาวติชุนจมเวบกาอันเอาปจวนลิมตะกินอาลาวกว่าจูกาจุดที่ลายจวนอัจฉริยะปจูริวบาร์ดาลาวโฮติเชียอินมันโมตะกินอันลาวลานโคมาริวบาร์ดอิลาวโฮเลตาจูกันฟันล้มตะเกมกันลาวง่ายตัวลุตุกเจซินอันติมลมุลาริวบาร์ดจวนคงไอตะกินมินไงดามังเจวรังกะจักตะอิดนากะดูอามนะอินก็มีตะลาวติเดลันีตูน่าจวนเฮาสักนะฮีลิมนะเลลุงโอยนะเดลาวจวนเองตีนะมาอันนี้ละฟันีตีกะเชชวกตัวนี้ลิมนะเด็กตักเลลุงโอยนะตักจูทิลปฐุมบังเจ้าเวียนอาลาวเทนีตีตูน่าจวนกะเชชวกตัวจุงเตจูปะคันนาจวนมีเฮาซากันนี้มัวมีเรเทกันนี้มัวมีชิงกันนี้นาฝนนุนละตากันทินลุงเฮียว่านาเลขากนาอมเหล่าดูรักันวนหิมคลัดทีอปุยมัวปัญหานาจวนกันชุงเตอันนี้มัวกันเชียนเตอันนี้มัวมีกันลุงไงนี่เลกันลมนี่นุยปุยดูเลจะปุยดูกันเนี่ยเฮียอันนี้บุกาปฐุมนาจวนกันยินไงสักตุนเลกันทิลในเตกันยินเปียกตุนากันยินมังไงตุนในเฮียอันนี้บุกันนี้จุงทิลปฐุมจูมิชิงเตนุนาเฮียนเฮาสักนั่นเลรังกจักอายาทิลปุยโมเลลุจกจูอันนี้อินโปตะกันนุนเฮาเทนเตกันยินมังไงตุนนเตอินเชียเทียมนั่นเลอินไงสักตุนนเตเฮียตัวเราจูนาจวนเฮาสักนั่นเลโจปุยนเตเฮียนเจียเองมาอันนี้ตัวละวันนี้จูวังจวนกันชุงกัวเลกันเชียนชาติเฮียง่ายปุยโมอินไงสักกิลาอินมังไงตะกันเจียงเฮาเนจวนเฮาสักนาเนลามาอิลาลิมตักเลลุงโอ้ยตะกินกันนุนกันมังเทโดนันนีอาทิตาจุดยังอามาอินอากางจังเสชวงจวนริวบาร์ดจวนเฮาสักนักคุยอากาลนาจังจวนฟินนัทาร์อาเซรชวกเลตานีโอเลง่ายละตูเตอินจะไว้จงลมทูกสวยเลตูนาจวนปะเทียนทุเทียงลิมอิลาง่ายทางรวมความมีเตนนาเดียกบโพลเลขัดทวนบุ้งสูงปฐุมนาจังเจนาจังเฮียนอินมังไงต้นนังอุดเหล่าจูตู้มาเองมาบัสูมานี่มิชิงปุยมังไงตัวจวนดานจูอาโจฟัมกิมโตซีเฮงอุยเรจูตัวทัดจูรุสูอดจูตีเลทุเบียกดังละเรียงที่ฮีนังมาอินมังไงอังอินอีเวนต์เตอิมังไงตัวนี้ที่ฮีอันอาคายโคมเวกซีมังไงในอินเวนต์เตอติโคลงไงละว่าจูวางอินมังไงในฮีดานโซฟัมกิมนานีกันอินมังไงตนฮีอันปะเทียนมังไงนาเกมานีอาลาหลังชวกทีนันนีจูวางอินมังไงตนเลอินเชียเทียมตนฮีอีวาร์เดวเดวัง